kan ruang zon thla in min zui he thil hi kan thian hawa kan thil ton ania kan thian pa ban dona to ber hi a ming chu soilang talo mai la awan dona to dan hi han soi chongal top top mai la kan kho changa dar kar khatbel kala hian thei paling ko raim em mai oma thei paling ko omna lai hi kham chung omania kan thian ho chuan chu thei paling ko chu lo turin kan kala in rin ni nia choi kham ve le ka chuaka kal konga te chuan kan line fiam nui bok bok mai khang te kha kan nui ho nung ber tur ni ti reng kan resi lawa shiat lo na hi thil tha tak zong lo ni amun po kan thleng ta kham chunga omania wang chuan kham kan hela ram sakhan hian thei paling ko na bul tak chu a han po ni chu sakhan chu kan zo phea ama sabera chun ka kala ka thian te chu kan nuwa chuan ron kala thei paling ko kung po kan thleng trep ta tia chuan anung lam chu ari deuh suau maya rang takin ka hoile ta ka thian te chu anaw ngal tur mai ka thian pa chu alo tol thapuat hi lo ni khama tanga atleng puat lai chu ka ba mumana kan enjoya aphar thlawon won mai alung del lum lutia turom vel chuan awom bor teng lai ka juk muman nani kham nuai chu ari tharum rum maya kan au zui ngala min chang tu reng chu om to lova kaini po chuan kan thian pa chu adam chu kan ring bik chi lova atlak na kham hi kan khuwa kham hawa chuan asang ber kan lo ti ve hial thinania chhor do mi alwania amam thlapul mai ni ka phone chu phur ngalin kholampang chu ka kol ngala chanchin kan in hril nuwa chuan noilama chuk thla kan tumta ka tha chu a khorna sa khop maya ka pen nei theitlat lo le ngal ka du wang pom lo chuan ka thu le a zial zu pa chuan a eng zong chuan kan in ngai to lui ve ram rama zial pakhat ka juk zo chuan ka tha khor te po a zia da viau mai phim khur takin muang chang chuan kan kal chona tang bok chuan kham noi lam chu kan pan le ta ka khor chu are mai lo ne kham noi thlen nan chuan hun chu ka du rei kher maya ka thlen thak chuan ka thian dang te chuan kan thian pa chu an lo zonga kan thian pa chu kan mu mai lo le ngal kan hoi vela mu mai tur om de lova chuti lai chuan ron kuk rai thom kan hreta lom ril tak chung chuan kan lo chhona kan khotlang wa le pa ho chu an ron thleng der lo ni kan thian pa chu kan na mu lo thu te kan thrila ti chuan kan zon ve po phal to lovin tu in tur min chopa kan thian pa chuan zong ta ni an mungal maya nim nokar thigrawa chuan alo in bang reng lo ni alo chatla fel towa ti ngai na tang om hek lo ve lang te kan siama kholam pan chuan kan chuak ta nga la kan kal thelo chu an ring deuh nge ni fiam thu ti tak deuh chuan walu pa deuh hlek chuan kan lo zon ve mai don chawmi an han ti chuan ke ni chuan kan hnial ve tlat maya thui po kan na kal lo tia chuan kan thian pa o nge mai chu kong sir maya chuan a he hata dap mai le a chau mel viau mai le ngal pa ho te chuan han tong thamuanin a mingan lama lau reng su kan ho me ke te an han ti ve boka ma se thom chu are pha lem lova nakina chuan fm mai hian cholangu aron tia kan walu pa te chuan ole lang hat lo khan iding lukang an ti chuan kan thiana ruang po chu an din puya re vak lo kan din nuwa chuan kan walu pa chuan kan thian pa ming chu a han lama kal le tuango a han tia a re wang wang mai ama bok chuan kalang le aron ti ve le ta kan kal le ta kan kala tang re lo te a chuan kan thian pa bok chu aron he hale ta dap mai le chhun wang nai em po la thleng lova ama la mu thei ani der lova tam tak kha chuan kan hlau ro viau chuan ka ring tuma chuan kan hlau kan ti du lem lo na in kholu don thleng chuan kan thian pa thla chu min zui honga khuwa kan lo tang ro chuan han soi zui tur thomeng ma om to lova thatak chuan kan in vui liam thei ta ni kan thiana kan vui liam nuwa po hian a thla le a thom han soi thom hi om chhun zom to lem lova ni purama thilton tuna karon taran tur hi kumsang khajakwa somret poko kuma ka thilton ania lowa zo to ole lai ania kan du hoi chuan kan theu lewani ber maya
van doi thak tak mai hian kan nu pi hi aboral ta chuta chuan khothenom mai kan ni nen fa kan na nei lowa kan nu hian kan phama saber tur hi thlasari ni la pai ve mek boka chutiang te ni wang chuan kan nu chu hruai chu ni hek lopi keima chu ka kal ve ta ni heng hun lai hian motor te hala om ve lo wangin ke hian kan kal mai zela thingtlang khutam zo kha chu motor kong hian ala tlo po mi lo hlomani kan lama chuan tluang tak chuan kan kala kan nu pi ruang po kanang mana hemi tum hian ka man mo bok nen zual ko po ka thlen khal hial ni chutiang chuan ni thum lai ka cham nuwa chuan kan nu rai po lian to tak kal san kan bok nen kan kholama ho ka tumta kan nu pu chuan minui ve kher maya an tu mu masak ber pasar kan ni wang te po ni ma na le kan nu ba khi midang tuan nei mi alo wangin kan nu hi an dua thei ema kan nu po hi api le pu bula hian ano pan lai chuan anin lam ain a khosana sa jok fe ni ome ti chuan tu thon bar khama chuan muang chang chuan ka chhuwa ka kan nu pu chu alung chu alen mel kher maya ka ba hoi le ta ami tuite chu aluang deuh nge mai kanen chen deuh chuan mit khap mi alowa milo en chu ka hlau ta deuh boya tluang takin no ilozin le thoi don nia ati ta ka chuan ke po chuan o le tin ka kal liam san ta ni khuwa ka chua san nu thleng chuan ka pu mel ngut chu ka mit thla chuan a chama khatianga ka pu melom kha kala mungai mi lowa mi thimeng reng te chu ang ka tia chu tak chomin ti hlawa ni a huai chi kaloni lo bok nen kong sira arirek om chuan ka hoi ngal thuai zela lai king le thelei ti vel ka mu hi chuan ka to huai zel mai ni khuwa po cholawa ka kal chuan minute so panga vel a thlen thei to ang ti vela chuan mai zial ka tana ka chol than da ya rei cholo chuan ka kal le maya ka kal le chau tia chuan ka hnung lama chuan ka zu khoya ka pu nge mai khan milo thli reng mai ni chu ka phuzok maya ka hlau tuk chu ka malama chuan a chak theng berin ka tlan nga la thui ka tlan ma chuan ka zu khoi let lia ma se ka pu chu ka zuk mutami lowa lau bia ve ti lo chuan ka dinga ka mu na lai vel chu ka len chianga chutia ka thlir thla ka mu tak lowa chuan min le khal nge tumani ka ringa a man mo theng ber chuan ka tlan le ngal kong phei ve ka ne wang chuan tlan po ka tlan theyang reng viau maya nung lam bi le zuka malam pana ka tlan lai chuan ka pu nui ri nge mai chu kong thlang thing buk vel chu ani main ka hria aron nui ri huwa hu maya chak po ka soi thei lowa ka tlan hlok to mai ni khuwa po chu ka thleng rang khop maya khuwa ka thlen po chuan ka chaw vi waniang kan nu chuan enga tinge iwan chaw em ve milo ti hiala ma se rai puar hrin hun nai to ni wang chu ka thil ton te chu ka hril du ta lem lowa kan nu pu chuan aka le maya chuan in boral san le ta ni keima chuan ka kalngam to lowa ka thian pa zo siama chu ka soma zual ko ran kal zo lo manen kan pathum chuan kan kalta hemi tuma hi chuan thil ma ka tok ta lawani ka thil ton mak tak mai hi kan soi chhun jom le nga lange kum sang kha zakua som ko panga bu seng zo limania thing kan nei lo wang chuan online chuin ni tinin kan nu chuan thing chu phur thina ni tin thing phura a han chuata ka chuan thing po phur khol nem ve to viau mai khon kha chuang chu a phur khol ve to ome ni kha chu thing phur bok chuan chuak le ta hemi tum hian ti tur ka nei lem lo wang chuan kan nu thing phur chu ka kalpui ve a thing phur tur te ka ek zo tia chuan a phur le tur chu ka phom bel saka chu tianga ka phom bel lai chu ka chak mai thing lian tak mai kung tang chuan oran chuaka ka hria dan chuan tugei ni aron tim ni mai hian ka hria alo chhuna lampang chu ka hoi ngal wata tu te moram kal chuan meron fiam mai ni ka ringa kan hoi kol vel chuan tu ma ka mu si lowa ola chu aron chuak to mai box si lo nen thing po chu ka phom chhun jom le maya chuta chuan leitlang kutum po ti atmang lo hian ka hnung zanga chuan ron voma tunge ni min hom phunia kan ti chu tu mala chu min chang si lo thom la chu are wang mai box si kan nu chuan min mu phak chi lawa enge nia aron tia ke chuan engmani lo ka ti ve mai boka chutianga ka hoi ve lai chuan leitlang bok chu min vom le ta min hom phu to lem lawa
tunge ni min hong fu don ania ka ti po chon tu ma chu min chang lova ka hlau ve dewa nui kur kur thom chu ka hrele thut maya ka hlau chuan kan nu omna lama chuan ka chuk thlata ni a em chu ka choi nga la ti te I ho to te ang no pang po an ngai to om ka tia kan ho ta ni zui tu ero kan nei lem lova khodai mai ni wang chuan khuwa po kan thleng thuaya ka thla po chu amuang song song thei kan thil ton wang ni mo ka chaw riau mai le nga la zana chon ma taka kan muwa re lo te a chuan kamu hil tamai bok zanta ni bor vela chuan mu mang mak tak mai ka neya kan thing phorna lai vela chuan kalo omani chuna thing kan phomna lai a chuan kalo ding le ran maya ka din ring lai chuan chhun lama min va mang tho chuan mi ron vom le ta ama po kalo zong na sa khop maya kalo hoi kual vak vak mai voi thum lai mai mi ron vom nu a chuan ma chuan chuak ta a mel chu arap umin anel om lo vio maya mi pa nia anar chu amam thavek maya kuairo anei ve tho mai chute tang chon chang pa ni om tak tak te chon ran chuak boka kalo en rek mai a chal thui tak sam nei tlem takania a sam nei tle mai chon sam chu a sei view mai thung a tho te chu kanin na te reng nen aron nam huam huam maya arim chia dan chu soifia dan po omlowa miron kokin ka kong hi ron dal to ngai su aron tiringot mai ni chu ka hre thiam lo hle maya churam huai pa chu muang chang chuna ral tial tiala abo ta dai mai mu mang chu ka nei chon jom to lem lowa zinga ka tho po chuan ka mu mang chu ka hre chiang viau mai ma se akong ka dal om ka hre si lo karil ruwa chuna thu soi chu cham reng maya ka ngai chu a tha thei der lo ma se eng em zong ka tok chun jom to lem lowani nam sang sang hian man lai changa in nan chon thin thon thu kan neya a then te chu hlawom deuh le angai nom deuh te angai nom dan inang lo tak tak te ani hlom ome tun ruma po hian Thailand rama an thon thu lar tak pakhat menak phra khanong an ti chan chin kan soi don ani he thon thu hi Thailand rama chuan an nam nan phung ngong nei thui tak pakhat ania anin sil tam le thon thu dai rei berbol ani hial ome kumzabi som pakwana khan phra khanong district Bangkok a chuan meina ki numel thade mai chu apasal ne nan cheng du na anu dewa chuan na ki chu arai ve ta ma se chu ti la chuan na ki pasal chu sipai tan chuan lak ani ve ta tlat maya no pain mangai le in thlalem em te chu anum sang angai don ta ni apasal chu sipaya chuan kalta chu ti la chuan na ki po naw nei turin ain bua sai ve me ka ma se van doi thak de mai na ki chu anau te nen chuan an boral tatlat mai le thai horin dana chuan hetianga nu le naw thi na hi an ser em thina thi dan danga thi te ai ma hian tri le hlau an hlo bok thina ni na ki tharau chuan tharau chon na mun chu pan mai lovin apasal amanga ema wang chuan an bul vela chuan ala om ve reng tur an ngaya apasal po chu aron kir ve ta maktak main midangin an mu pui ve mi alo chuan anu pui le afa te thla chu amu thei lat bik mai na ki tharau chuan athil ti theina mang chuan pasal chu ati buaya pasal po chuan an nu pa chuan mihring dang lai ang mai chei bolin an khosa ho ta ni an thenom te ho la chuan an chung kwa chu an tri to em maya ma ka chu an han ril fiangial thina ani la chuan a hre thiam thei der mai si lo ni khat chu zan re ei tur anin bua se la chuan na ki chuan an chom me chopna chuata chuan a thlau pal maya chu thil chu anom na tanga hla taka chuan alum sonani chuta chuan thil mak de mai a thleng ta ni chu na ki chuan a thut muna tang chuna ban chu ti seivakin plate chu a chhar tamai ni chu chu thil thleng amit nge a pasal ma kan amu ve ta ka chuan mi ten an soi fo chu adikani ti a hre thiam ve ta ni ti chuan pui thiam hnena anu pui tharau la ka tanga veng him tur chuna wangen ta tuk maya chu thuna kin a riat chuan a thin rim em ema a thla chuan khuwa chu tun ma zong ain ati boina sa a pasal ven him tum tu pui thiam omna tempul nge po chun na sa takina beya ma se to ba chon pui thiam chu a hne thei tangang lova a thara po chol hadam turin aliam ve ta ni
he thon thu hi mitam tak chuan a hlo om zongin kan lo ngai thaliam mai theia ma se mi then kha chuan mena ki tharau vina a pasala mangaina chu mangaina dik tak hril viana an ngaia Bangkok khopuya wat Mahabut temple a khian mena ki hriat rengna na an siam thil ala om renga amal somna dilin mitam tak an nakal thina ni The White Lady of Pakman Afghanistan khopui Kabul bulmaya chuan kholian le moi ve tak mai Pakman an ti khuwa chuama he khuwa choivel tu tlang le huan te hian a chevel mi tengai nat an hloin Afghan nal chung ko te me po khan hun manna tan an lo mang fo to thina tun tuma hi chuan a moina le anom zia lam ni lovin man lai tang towa an lo in han chon thin thon thurap thak tak chung chang ron soi kan tung don ani an soi dana chuan Pakman khuwa kongpui dung le huan moi takyang vela hian nula ninge ya hriat korwar veka in thuam thla mitam takin an mu to thina he thon thu po hi an soi dana chuan mangai na bulin tranin thi dan pa ngai lo takawanga tharau chol thailo wanga ronom ta ninan soi ani kumzabi som pakonai mo atop lome mo somni na chantir lang vela mi kha ninan ngaya soidan sang sang tam tak omkara hemi thil pakhat hi hanta langila henu hian adam line mi pa mangai de mai nia ma se achung te chuan adu dan chu zom sak lovin midang nei luitir antum ta zoka chunu po chu aril ru chu ana hle maya atrap mai thina apasal nei ni ma chuan zana chuan chunula chu atlan bauta heta hian Pakman khobul tlangimo abula ramngolam chu apan ninan ngaya achungta mulo tura chuan ombo tumni berin an hria atlan bo na hmuna chuan van thoi thlak takin a han boral taimo achungta chuan zong mulein chung ko timol pho tu tin an thata niang te han tia then khat ve thung chuan an khobul luya chuan azuang thlanga ain ti hlum ta nin an soibok a thi nu tang chuan nula tharau chuan Pakman khuwa chu ati boy fo thina ain thuam dan po a thi laya ain thuam dan ang khan korfual war a ha thina atlang puin khotwal mi te baka khwal jena ve ba khawin an mu turin ain la na sa hle maya zanre emo jinkar ma taka ain lar tlang puyani mita mutu ten an soidana chuan meche cher lampang lungai mel takhi kongsira hinalo ding thina a korwar takte chu thlaenga chun atla siau maya Pakman Garden anti muna chuan kaltlangin ambula tlang sang taklam chu lungleng ve ni om tak chuan a thlir wang maya pasalata na anei theitak lo kha thlara khowela po alabai sei ve reng po anima na le soidan dang le a chuan khwal jina bikin mani chawa kalte hian an mudu bi ka an tran puina alo dil chot thina ni ome chutianga anbul maya aronom chuan hlauna le thomak tak takan hriain hlauna chuan aron man thuaya secondary lote po hoison sela chunul tharau chu alo bole man dai thinin an soya tin kara chuang pakhat point amu dan hetiang hena soya zan khat po athlan mu po na muna hian ama chuna tlana amotor malam kongsir tang chuan la pakhat chu chawmel tak mai chuan aron chuak hlol maya tranpui tuma amotor atanga achuk chuan chunu chu boruaka chuan atham ral tatai mai ni na soya mita mutu ta hian an mulai hian kholum engang lai po ni selang boruak chu avot hle thina tin hlauna mak tak main atuam vel thinin an soya atirap om tu beraro a hmelang lo tura asam sei nuangin an khutla tele tranpuina dila awrol nen lo tak mai te reilo te chunga abo thu thin te chu nin an soya he khwami te po hian zana an khuwa paltang thin te po phim khur turin an cha hial thin ani soidan dang omle a chuan he nula tharau mu to zinga a nu luka van to na tok ta le nun na hial chan pha po anom thinin an soile zela nang i mu chak zong ani ve em le mano chua India ram hiram zau takani ti hi soinun kher ngai lovin kan hre the ome
nam le tong po engemaw zat a awm a nam tin te hian sakhuana leh chin dan phung inang lo tak tak kan nei a thla tu te atanga thon thu in hlan chhawn leh thon thu in hlan chhawn pawh ni lem lo a hun lai thil thleng mila soi hlo tak pawh kan nei theuh awm e tun tuma hian kumsang ni kum tir lama Uttar Pradesh le Bihar vel thil thleng dangdai deuh mai chanchin kan soi dawn ani heti hun lai vel hian heng lai vel ami cheng te hian mai ser no mai mi pakhat zana an hmu thin thu le a chang phei chuan chupa chuan mi tina chong a che thial thu te chu an soina sa hle maya atlang puin chu thil chuan an maya a bezel thinin an soya chu mi la chu mit khap ka lek hian ain sa seng wat thina ani lo point engang mai chakin apil bo thin ni ten an soya an hmu thina hmun vela cheng te chu lawa wanga mu hlei thei lo te in asiam na sa hlea atlang puin he thilin a bei tok te hian an mu thil lain thil hriam takin an hmai chu aron rin thina engma atitu om an hmu man ngai lo nin an soya local newspaper le TV channel point thil thleng chu an ngai ben rang hlea mitam zokin an lo hnial dar ta ka phei chuan nasa le zolin puin an hlo pha ta ni abikin thingtlang lama cheng te a hlona a thlen na sa hle maya poithuna lak bungna phei chuan sarkar meu po anin rol ngai khopin boruak chu aso san pha sarkar thunei tu tele expert te point boruak a ji om pha be sein chu tianga an hmai ser le liam lo om thin chu thosi se na wangemo an thi sen lama thil fel loimo ran nung tele electric shock na tak engemaw wanga om the ni thu te chuan mi puite rel ru chu min an tum sham shama tin chu ser chu wala thil thlok an hmu fo to thin ani na an soi fia thei chi lo chung howina an hriat lo lain an ron beina ni tura te po anum bok atopa chuan hrilfiana mu mal takom lovin zoi zoin boruak chu adai chho ve ta zelani